Genesis mong som nila pakat na. Tin lalpa chuan a sui to angin sari chu azuk kana. Lalpa chuan a sui to angin sari chunga ati sakta boka. Ti chuan sari chu raya pathianin a nena sui hun ruat taka chuan Abrahama chu atar nu in fapa a rin sakta a. Tin Abrahaman a fapa ni sari na rin saka chu a minga Isaka asa a. Tin pathianin thua pek ang khan Abrahaman a fapa Isaka chu niriat atlinin aser atan saka. Tin Abrahama chu a fapa Isaka ani lai chuan kumzami ania. Tin sari chuan pathianin mitinui ta mitin ria piangin minui puyang atia. Tin ama vekin sarin naute te alapomang ti tuin nge Abrahama nena suingay na ria a. Atar nu hian fapa ka rin sakta khi atia. Tin naute chu lo thang liana anu te nek an ban tir ta a. Tin isaka chu anu te nek an ban tir ni chuan Abrahaman roi ro pui tak athe a. Tinay gupta mi hagari fapa Abrahama tana arshina chuan anui sanlai sarin amua. Chumi awang chuan Abrahama nena chuan he boy nu le afapa hi not chuak ro. He boy nu fapa hi ka fapa Isaka ro lua pui tu tur ani thei lovang atia. Tin chu tu chu fapa wangin Abrahama ngai chuan thil thalo tak ani. Nima sela pathianin Abrahama nena chuan nau pang chung chang thu le I boy nu chung chang thu le. Boy chung chang thu hi ingayin thil thalo tak ni su se. Sarini nena thua soi zong zong chu zom ro. Isaka a hian itha te an lati don siya. Tin boy nu fapa a po hian itha ani awangin chiti tham zet kala siamang atia. Tichuan Abrahama chu jing taka athawa. Changle tui thol tuya khat ala a hangari apea. Ako kia asuan saka nang pangpo chu akal tir ta a. Tichuan akala Berseba thalera chuan awak ta a. Tin tui thola tui chu alo om talova. Tichuan no pang chu nimbuk pakhat nuaya ada tamaya. Tin no pang thitur chu ka en ngam love ati awangin akala. Lafe thalka phak tok anga hian Amazona chuan awathuta chota. Tichuan Amazona chuan thua ring takin atapta a. Tin pathianin nau pang o chu ria a. Tin pathian vantir kovin vana tangin hagari chu azuk awa anena. Hagar ing iti nge ni le lausu. A om na a nau pang o kha pathianin ria sin. Thola nau pang kha kai thola. Ikutin jelro. Ama chu chiro pui taka kasiam dona sin atia. Tin pathianin namit ati varsaka. Tui chun chua amuta a. Ti chuan avakala tui thola chuan tui chu atun khata nopang chu a intir ta a. Tin pathian chu nopang nena chuan om thina. Alo thang lian zela. Thalera a om thina thalka thiam mi alo ni ta a. Paran thalera chuan a oma tiranu chuan ai gupta ramata nupui anei saka. Tin heti hinia chumilai vel chuan Abimeleka le asipai Paul ho tu fikola chuan Abrahama nena. Ithil tia pia nga pathianin nena a om zel thina. Chuti chuan tuna heta hian pathian ming chalin keile ka fapa a fapa po ti derlovin. Kalo khongai tak che ang khan keile I om na ram hi khongai ve thung zok turin. Kanena chia changro khai tin asoya. Tin Abrahama chuan kachamang chu atia. Tin Abimeleka chia lo ten tui chun chua. An chu sakawang chuan Abrahaman Abimeleka chu zila. Tin Abimeleka chuan chumi thil ti tu chu tungeni ka rehau lo mai. Nang lain mirhil si lawa. Voina chaw lo chuan kala reve hau lo mai atia. Tichuan Abrahama chuan beram tele bongpa te hruaya Abimeleka nena apea. Tinan pani chuan thuan thungta a.
tin Abrahaman Abiram rual zingami Biram no anu pasari ada sanga ti chuan Abimelech chuan Abraham nena Biram no anu pasari asanga ida hi engti ziange ni atia tin ani chuan he tui chun chu hi keima in kalai ani ti mi riat puina turin heng Biram no anu pasari hi kakut ata ila turani atia chumi awang chuan chumi mun chu Beerseba avua chuta chuan an pahnia thian chan dun awangin chuti chuan Beerseba chuan thu an thlung ta a tin Abimelech chu athawa asipai pol ho tu fikolane Philistine ho rama chuan an hong le ta a tin Abraham chuan Beerseba chuan far thinga phuna chuta chuan lalpa chatuan pathian hming chu alama ti chuan Abraham chu Philistine ho rama chuan rei tak a oma Genesis mungsom dile pahni tin heti hinia chung thil nuwa chuan pathianin Abraham chu fia anena Abraham atia tinani chuan heta hi ka om atia tinani chuan ifapa nei chun I mangai tak Isaka nge kha roila Moria rama chuan kalla chuta chuan ka hril tur chetlang pakhata chuan halral thil hlana hlanro atia tin Abraham chu jing taka athowa asabeng tunga siama anena asia lo tlangwal pani a hroya afapa Isaka nen tin halral thil hlana tan thing a eka athowa pathianin a hril na mun lama chuan a kalta a tin ni thum ni chuan Abraham chu ahanda ka amun chu hlataka ahan muwa ti chuan Abrahaman achia lo tlangwal te nena chuan heta sabeng tung nen hian lo omro keile no pang hi sota son kan vakalanga tin pathian kan va bianga in nena kan lo kir le ang atia tin Abraham chuan halral thil hlan na thing chu ala a afapa Isaka chu aputira ani chuan mele chemte akenga ti chuan an pani in an kaldun ta a tin Isaka chuan apa Abraham chu bia a kapa atia tinani chuan kafapa heta hi ka om atia tinani chuan ente mele thing chu a oma nima sela halral thilhan tur beram no chu khoya nge om atia tin Abraham chuan kafapa pathiani nama ta na halral thilhan tur beram no chu angai to chok moyang chu atia chuti chuan an pani chuan an kaldun ta zela tin pathiani na hril mun chu an vathling ta a tin Abraham chuan chuta chuan mai cha asiama thing chu a chep khoma afapa Isaka chu phura mai chama thing chunga chuan amutira tin Abraham chuan akutina bana afapati hlumnan chemte chu ala a tin lalpa vanter ko chuan wana tangin ama chu azuk awa Abraham azuk tia tinani chuan heta hi ka om atia tinani chuan no pang chunga khan ikut thlak su la ama kha engma ti heksu ifapa inei chun takpo mi pek I wilo awangin pathian iti ti tuna ka heta ani atia tin Abraham chu ahanda ka aina tingai te anung lama chuan berampa aki thing noka lotang tlat a oma ti chuan Abraham chuan berampa chu avamana chumi chu afapa aya halral thilana chuan alam ta soka ti chuan Abrahaman chumi mun minga chuan Jehovah Jireh avua vo in thlenga lalpa tlanga ngai tu ani ang chu anti thinang hian tin lalpa vantir ko chuan avoi ni na awana tangin Abraham chu zuk aw le a he thil hi iti ta ka wang le ifapa inei chun takpo iwi lo awangin mal ka som nge yang chia Vana arsizat le tui finriat ka matriaw vai vudzatin ithlate chu kalati pung nge yang ti le ithlate chuan an do te kul kong khar chu an la nei sakang ti le
kathui oi takawangin itla chuan khovela chitin an la thovengang ti mani le mani in chalin chia ka chamta lalpanati azuktia chudi chuan Abraham chu achia lo tlangwal te nena chuan akir le a tin an thowa Beersheba chuan an kalza ta hloma tin Abraham chu Beersheba chuan taringa tin heti hinia chung thil nuwa chuan mi in Abraham nena chuan ngai te milkai po khan inaw na hora chu fa te arin sakta sin ti in an thrila afatir chu uza ania anaw chu buza ania kemuela arama panen kesedate hazovate pildasate jitlafate bethwelate po ania tin bethwele chuan fanu rebeki ania chung bariak te chu milkai chuan Abraham naw na hora chu arin sakani amei aming reumai po in tebate gahamate tahasate mahakate aring boka